Motivated life family te ni zan lam te in mutuyem ole voin chu Hlawhchham hi apoilo di so ka chaklat maya tu nu le pa ma hian an fa te Hlawhchham turin an zirtir lawa chu ti rual chuan eng sikul ma hian midang te Hlawhchham turin an zirtir lo ni chu ti rual chuan mishing te hianin eizona konga te education a te chuba ka tharau lam nu na te sum don na te Hlawhchham ngial hi kan tam em mai ni hey anti thina football te poi eizona tha sport te poi eizona tha anti adik chu ti rual chuan eizona na mangan tam rual hian tive uk sia eizona na mang phale tak tak si lawa Hlawhchham hi an tam em mai ni mitam takhian an thlen tur ang chin thleng zo lovin eizona ta na mang tak tak si lovin khovel mi te ngaya Hlawhchham hi an tam em mai a top thlen ma ban san le hi an tam em mai ni chu wang chuan in e khovela hian mi tam zo ki mi Hlawhchham kan ni tak sia chuan Hlawhchham na chungchang hi kan soi ve tho chu atulin ka ringa voi khat chu mi pakhat hi zirna lama a hlawtling em mai le kha thiam em mai ni ti chuan bol som po tha takin a pasa college po tha takin a zawa an kalna university a khan topper ani a na tha tak a thok boka ti chuan ma se nupui tha tak an neya na tha tak a thok boka ti to kha fadum tak tak ani amaro chu company din a chak ta tat me chu company din ta a company po chu hlawtling le ta em mai ma se van doi thak takin a company din a kha har sana wangin covid lai khan atla cheta hlau mai ni ti chuan asum dona atlak chiat ta ka wang khan hriama tilu tukha ama le ama ain tilum ta nin tiani ti chuan zirmi te chuan an han chui chianga a chan chin kha an han chui chianga chu ta chuan an thil mu chu chu hi nin tiani Hlawtlin chu a thiama ma se Hlawhchham ma thiam lo nin tiani ka soi tong khan sikula biak ina in chung khura khotlanga Hlawtlin kan in zirtira eng tin nge kan Hlawtlinang ti hi chunga tam berina kan ngai ven chu ni kan fa te Hlawtling se kan du em vek mai ni chu ti rol ton mishing tanuna thleng jing em mai la thleng nge chu voi ni khatal Hlawhchham hi ni chu ti rol chon he khovela mishing te hi Hlawhchham tura lo in buat sai lo kemo Hlawhchham changa lo ma chon dan tur emo in zirtiri kan wang le em loi si ni chu wang chuan Hlawhchham na lo thlen ta khan tlan chu na tur kong om ta lo mo ti in mi tam tak chuan an ma ni nu na hial te po lak an du thina ni ma se tukina ka thu soi ngai thatu zong zong te hne ka cha du chu Hlawhchham hi hlau su ti ni tunga mi Hlawhchham Isu Krista kha mi Hlawhchham ani ngatinge Isu Krista kha zirtir tu ro pui ber zirtir tu thiam ber ani ma se azirtir te zinga khan zirtir som pani anei te zinga khan azirtir te zinga pakhat laga khan a Hlawhchham le top mai ni tunge juda iskariota khan kum enga mozat Isu Krista bula a oma tharaulam thilte he khovel thilte tam takazir ma se afela juda iskariota khachu Isu zirtir na khana omfum fe theilowa chu wangchon azirtir tu Isu kha juda iskariota la khan mi Hlawhchham mi felani ten a chanchin kan riat lar em ai petera po kha Isu khan azirtir na khan achiang hlei theilo ni antipung thina rinna te chak tak le rinna te huai tak niangin anin lan tir ve thina ma se a huai sen tok lo je aron lang chuak le thina atopa phechon petera khan Isu kha voi thum lai a phat ta nge ni ti kha kan reve kani Isu kha petera la khan a Hlawhchham te khop mai ma se atopa chuan petera kha Isu Krista phat ma se Isu Krista nungzui tu ro pui takania ma se a hun top dona po ani po rom khwa ni ro hlau khan atlan siani ti te thon thu ate po kan mu kha chu wang ton zirtir tu ro pui ber Isu Krista po hi a Hlawhchham na lai en don chuan mi Hlawhchham anga ngai theini chu tiang bok chuan Bible a hian mi Hlawhchham tam tak kan mu ni ole
i malam huna ruam manate inei ve to thinem ma se chung i ruam manate chu thate top ni ni sia ma se i ruam manate ka aflop ve em a Hlawhchham ve em Mosia Khan ami te Israel mi te chan chu kha du em ani Mosia Khan atum ber chu ami te Israel mi te kha ai kupta ngong kolan ba na lagata chan chu ani kha du ber ni ti chuan anuina lo zirtir to na wang khan engkim a hrethiama ami te kha an salta na tanga chua zalena tuma ruam mana ponei thakop mai ai kupta lal ina asailia nga ti chuan ami te kha ala chan chuak don ani ti kha aruam manna aplen chu ni ma se ani po kha ruam manna khan aman mo deu ma kan ti don nge ti chuan atum lo deu main tual athatta atlan che tangai ta a Hlawhchham ta a depression kan ti don nge ani po kha depression an heite po ni mai thei Mosia Khan a chan chu atlan chia na rama khan he tilai ai kupta ram ro puil tu ka lal ina cheng seilian to lal fa pani thei mai tu ra kha he ta atlang rama beram rual te han veng ran rual te han venga nu pui te han nei kwal vel mai maya mi Hlawhchham ani mi then khatte kha in ruam man na ma sa te Hlawhchham ve to em sum don na bul tran te in han tuma in Hlawhchham em chang chuan sum don na po in Hlawhchham ani tro ma se sum don na po mi tam taki an lo Hlawhchham to ni ole hey KFC kan tilar em ni achan chini kan ravekin karinga kol Colonel Sanders kha sipai bang ani sum dona bultran te an tum ve thin ma se sum dona bulan tran don thina eng ma kha a hlotling hlei theilo ma se athiam om chun ar sakan mang khan kum som sari le paruk ani to nuwa khan mi ten ar sakan tuizia kha an ria KFC ron chuak ta ti chuan a hun top lama kum som sari le paruk ani nuwa hlotlina aron chang chau ni Colonel Sanders khan a ka upato emai ke chu mi Hlawhchham ka ni ti ta sela ading chuak lengem ding chuak mia lawang chu tiang che chan Mosia po khani aruam man ma sa zok a Hlawhchham wang khan Mosia kha indom kun reng mai sela pathianin a ko po khan kaldu tat lo mai sela Mosia chan chini he khovela hian mi hring te hian kan zirin karing lo ni ma se Mosia kha ati sual to na aruam man ma sa a plan masa a Hlawhchham wang khan a indom kun reng lawa lalpan aron kauta ka khan ani po khan malam pan atuma atho le a ti chuan ami Israel te chu atum ange in a chan chuak theita ni thu fing te bung som ni pali chang som porwa khan mi fel chu voisari tluma se atho le zel thin mi suak sual ero chiat nain ati boral thira ti engtin ati mi fel chu voisari tluma se atho le thina ti hemi omzia chu eng ang pon tlu thin ma ila Beiseina tur kan la nei ni ti ni ole pian thar har sa te tm thil sual ti thin ineya ma se chu I thil sual ti thin chu sim I du ni tro ma se I sim thei si lo aron lang le thi si aron lang le thin sia inuna khan ma se Bible jon kami fel chu voisari tlu ma se a tho zelang ati heti line voisari chi tlu ti na ni lo a soi tu omzia chu voi tam tak po tu le ma se kami fel chu atho le zel don atiani pathian hian mi hring te kan chak lo zele kan nep zele ma ni chawa ding thei kan ni lo ze a hrechiang me ni chu wang chuan lom kami fel chu tluma se atho le ang aloti na chan kha alo ni ta ni korin khuami ten tir ko pole ka thon palina bungkwa khan heti hian atia ti du da in kan oma nima sela kal sarin kan om silo vok thukin kan oma nima sela ti boralin kan om silo ti khalai thu ka avan poimo em tro a poimo iti ve em achan chu mishing te hi achang chuan heti lai thuina azi ang khan ti du da ten kan oma mo ma se min kal san silo vok thukin kan oma ma se ti boralin kan om silo ti ni achang chuan tro kan tluang ti du da ten kan omang mo achang chuan vok thluk te pon kan omang ma se Beiseina turi kan la nei ni ti I hreteng u chu wang chuna lom tukina hian Hlawhchham hi poilo ka ti du na chan chu ngatinge mi hring te hi Hlawhchham tura duan kan ni ti tai la mi tam tak chuan na in ti deuh mai thei ma se eden huana khan kan pathian hi a plan ma sa khan a fail ve tho
pathian project kha chu eden huana ami te da chumi mang chuan he khovela hian ama an pui ngai mi hring te siama he khovela lim tak ama an pui asiam mi hring te na chen ho khani ma se I pathian po kha aplena afel ve tho evile adam ate kha thaturin azir tira nitro engkem apea ma se evi thet thota wang khan suala an tlu tho ani kha chu wang chuan fa en kola I Hlawhchham em poi tisu kan pathian poi afa en kola afa mi hring te min en kola hian a Hlawhchham ve na salutuk hreom tisu fa en kola I Hlawhchham wang khan ifa ten suala wang khan indom kun biksu he khovela mi hring te hi Hlawhchham lo pakhat ma kan lom lo enge mokong tala Hlawhchham to vek le la Hlawhchham zel tur kan ni chu wang chuan Hlawhchham na te hian atina thin che em ma se kha khachumo hring nuna lo thleng ve tu re nga pathian ruat ania kan pathian en kan la Hlawhchham don ani ti a hre chiang lutuk chumi ni wang chuan china bible chang te ka chir tak rang atang ha kan zirlai zir tur chu ti du da ten kan omang ma se mo vuak thuk ten kan omang ma se ti boral chuan kan om don lo ni ti kha chiang tak main kan mu thei ni ole bible chang pakhat lek kan share le tiang sam za somli pangana chang som palina khan heti hian tia lalpa chuan tlute zong achel reng thina kun ngoi om zong chu akai tho thina ti ektin molti tlute chu achel renga kun ngoi om te chu akai tho thina ti lalpan akai tho ma chen ilo beidong thina kha apoi zo ka lom engamo leka idu lo ang zongin inuna thila thlenga isum don a I Hlawhchhama idu angin I dorte engeni a hlawtling tok lawa then khachu in zirna lama te in Hlawhchhama polsom in fela polsom pani te in fela BA te in fela master degree te in fela tin then khachu na in dila voitam takin exam to ma se itling thei silo tro poitisu he khovela hian mo mitam takin lo Hlawhchham to nia hey Harry Potter jack to J.K. Rowling te voitam tak a Hlawhchham to ni publisher engamo zat ne na ale khabu Harry Potter sa kha chua turin an pe ma se tu manan du lo hetiang tu manan chiar du lo wang an tia ma se atopa chuan tungeni khoveli na thriani tro ka soitak ang khan he khoveli mi Hlawhchham te khovelani he khoveli mi Hlawhchham tho le tum te khovelani he khoveli hlawtling reng te khovelani lo hlawtling reng an om tlat silo volom chu wang chuan Hlawhchham na khovela ikun chang hian hreom tisu scientist ro pui Thomas Alva Edison te kha athil mu chu te zinga ro pui ber te zinga mi electric bulb amu chu adon khan voi engama zat kha atidik theilowa mi te chon beidong to mai ro hei I Hlawhchham to sia avoi sang tel avoi sing tel I Hlawhchham to sia anti e ka Hlawhchham lo reng khang electric a en theina turata na metal mo thir ka man ho te kha a man theilo ti ka mu chuak zo ka lo ma ti dei mai ni khatia angril ru pau khau pu thin mi te chu he khovela hian anding chuak le thirani ole letina zona ka zo tak ang che khan I lo Hlawhchham ve to em I Hlawhchham ve to nge kering ma se ngui su hreom ti su lalpan a hriat che tlu te chu akai tho le thin bible ni tiang khan ala kai tho le don che sin hreom kan ti thina adik hreom ti po ol Hlawhchham chang te hian ma se zilai no pangte u innu le in paten hlawtling reng turin an du chewa full mark mureng turin du chewa ma se poiti su full mark I mureng lo khan hreom ti bik su ma se apoi mo ber jok chu I thei top choin I bem ti jok lai poi mo jok chu ni oi khachu ka fanu hi full mark ron mulo ron tap ho per me fanu no pang jok te hi ma se anena ka hril chuange boi thafam kim le perfect turin ka be sei lo cha ka du ber chu I thei chop I chho kha ka du ber chu ni tin ka hrila lung oi ve ta ani tak tak ani he khovela hian kan thei top chu kan chua hi thani thei top chuang u ma se thei top chu chung pon achang chuan kan Hlawhchham thawang thei top chua kan Hlawhchham hi chu kan tho le nge chu ti rual chon then ka chu thei top chu na chang la hrelo tur kho hrelo khopa ngo mo hrelo khopa kong mang hrelo le na chang la hrelo la fing chok lo te po kan omang khang mi te po kha beidong su thei top I chu hun ala thleng don alom kan pathian hi ka soitong kan pathian po hi
a Hlawhchham ti du tan chuan mihring enkol dana po a Hlawhchham ve lom tro inuna po khana chang don Hlawhchham ve thin chuwang chuan nang po i sum dona te i fa enkol na te i rong bona te kan Hlawhchham in ngai thinem shram ti su kan pathian hian Hlawhchham hi poe ti lo ma se kan thole lo hi a hlo zok chuni lalpan mal som vek chero se amen